tun chum video a chuan tlangwal lak dik tak mel pe puak bik chuang lo ni chunga mingo me chetam tak a chen na bul vela ron chetla ho ti luina tel hau lova lo marjar mia thei mai zel chanchin dang dai le maksak ang reng deuh tak hi thlera ngai thlak ho na ilo nei le donang umyang Thailand rama kophan gan thliar kara khian thai mi pa pakhat Lothario Chatupom Losiri anti chu ama in le lo pa ngai ni lo puk chunga khosa ani awang hian caveman tia shiatlar ani jok ma a ama tak phei hi chuan Thai caveman ain ti deuh kher china tin kum somli pariat lai upa ani to bokani tun malam chuan tunge ani a engtianga khosa chin nge ani ti lam hi tu man an ngai ven lem lo ma se chum khat chu caveman of Kophan gan username mang hian heti hian FB lama tho posta a Russian nula chelo zet mai 7-11 ma ka mu a amel chatna chuan min ne em wangin min ti boy lutuk hotuma ka bike ka khalmek lain I chatna awang hian ka in herli angai pha pon lama I chatang bok hian I chung lampo hi a chave empty fi angai thlat mai ti in ka va beta a kanin biak nu chuan Russian lammi ani thute Kophan gana chuan acham to bernani tur ani to thute chu min shila chumi nu chuan ti dun tur somin ka bike chuan ka phurta ani ti in thalak ne lam chuan a post vela chu thil post achanga reivak lawa chuan me che pakhat mel langlo khuma amolai chu a post le ta a ma se ala du tok mai chuang haulo ka thei pep zia hi minan shelo hlo palange ti ni om takin Russian nula ho a chen na puk chunga a khuma ruak deuh keng kunga an mulai te chu a post a zut maya a post hawa chuan chung nula ho nen chuan zan hun nuam le hlim om tak an mang ho chin ni in atar lang tel zel boka a mele pumro la chu soito angin khiti ve chong khi ani a in le lo la ni se puk chung kha ni deuh tlong mai bok si nen chuti chunga Russian nula khwal zin chebok ve lil tum toy tak po ni chuang der lo leitling le mel puak tak mai hlir khoi ngam kwala zan hun a man pui zut theireng big mai chuan mi te makti le ngai ven a hlota ema chuta tang chuan anun dan le khosak dan chuan mi mit le beng verin anram chung mai ba ka international news ate chuan tarlan anita be boy mai ni a chen na thliar kar Kophan gan hi Full Moon Party Island anti hial khopa mun zalen le hlim hlop bol na mun pui ni a he mun zalen le mit mei ven tur om lo na muna indi thoven tu makal chung mingau nula ho chu he pa pui hian alo lam bun de mak chen ti na ani mel le a ama soidan chuan mei chia te chu kom nelin ati ti puya akom ngai nuwa mut pui torin pu ka chuan ti lunatel haulo tharum mang lovin ashwai lu chin boknia ma se atna ero anei tlat mai chu athil ti li anundan mi patam takte chak ve mai tur chu soilova a om thei tat lo mai lai hi ani amingau nula kom le keu thluk te ho chu a soi ringot chuan min an oi lowang ti a hlawani che kanyang chu Facebook lama afin fiana tur thalak ti deuh keng kung te nen lam chuan a post mi maya caption a po inti thei takin ka chaw hle mai ma se coffee in tur le meditate turin ka tholui sha mai nge ati deuh vel kher zel soito angin mi beng ver zong tak mai alo ni sinen adu a hin alar zui tama ma a chanchin chuan khel zui a hlo ta hat mai le mitam tak chuan chung khwal zin mingau nula te chu Chatupom hian voti ti in alo khwai khem chin aniang ani lo po in ruina damdoi engemo tak nen a shai chin ani te po anring ta hiala heiwang hian police te po a chen na pu ka hian an kalpha ta hial maile thilrin hlel om le om lo chu uluk taka endikin puk chung po chu an lip se ne hle a ma se chu tianga an be ngial nu po chuan
dan phal lawa a chen na hnu ma ni omarin hlel engma mu an nei chuang hau lo nia thu nei tu te po hian a me cheleng lut nei thei awan puina sa ti lem lawa chuan chatupom hian dan pakhat ma abo che hau lo ti an soya ma se soi hata to miaw wang chuan an en thlak zui reng to tur tho ero an soi thungani kophan gana sheriff kairi grandson chuan engkim a chui the ang zong zong chu kan chui kim bar to a engma rin hlel tur lem lo bank ka changa he huna ron tlalu thiani a hoi mol ve satli angut po ani bik lo silpakrom university changin a graduate ve thlapani a chen na puk naram nei tu po kan hu to a ala chen tir zui zel don nge in swan chuak turin ati don ti chungchanga ani chuan complain na tur a shiat lo thu in min lo changa ni chuwangin ti theiwa ka lem lo ti asoyani chuti lain police te hial anin rol tak chan ber ti luina in enge mote in a shai rui china niang ti vel chungchanga ero chatupom hi an chang na sakhopa engma thil swal ti emo dan bo chiat anei lo thu te apuk chunga leng lu chin me chiate chu ti luina le nor luina chete ma hau lova anma ni du thu nge yakal chin anni thu te chu asoina sa hle he thlar kara hian musician angin kaluta ma serei lo te nuwa kan ben chu kan ke dar ta sia kan ben kan ke dar nu khan e zon na mai tur ka shiat lo e ma wangin tun malama chang to po a kalau tui pui to na sa lemzia manga e zon chu ka tum le ta a ti chuan lem chu ziakin he mun ron tlo chin khwal jin te ne na chuan kalau zuar ta chin ani ka chen na puk chunga ron leng lut zan hun hial te mang chin me chia te hi engtin ma ka thlemin kanor lui ngai lo buka engma ti turin ka phut ngai lo shim bok me che chen khat phei chu engtin ma ka pui ngai lo varchian thleng ten kanin ko ringot zela an dua an be se ani chuan ka hnar lova ka hnial lo ani maya keima achang chuan engma inti luina ang lampang chi kha aum ngai mi alawani kalau don son chin dana hian an hlim thei ema chutiang bokin keipo ka hlima chu zong chu ani kapuk chunga thil engkim hi ka kut manga keima in ka siam chop vek te ani a diklo le ruk manga ka nei engma omlo ti in a soi bokani hetiang hi thil thlen vel dan alo ni tak sia chuan zeb ro lovin hepa hi tlangwal van nei diktak nge chu alo ni ti lo rual ani talo en mayang ai hian me chekil koi dan athiamin zuna lawnga zek te po ani ma na le engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le report mai sela video top khenga min lo thlir sakawangin kalom tak zeta video dang ngai nom le bengwar thak tak nen kan lo kir le thuai nga min lo thlir sakle cheu don nia chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule